Pathian Paulin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 103 chang thum. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a. Chanchin Tha Mathaia, Chanchin Tha Mathai ziak bung khat, chang 21, Fapa a hring anga a hmingah Isua i sa ang. Ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si a, a ti a. Ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si a. Kolosa khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn bung khat chang 13. Ani chuan thim thuneihna lakah min chhan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah chuan min kaitir ta a. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Ka tawngtai tawh lo mai anga tawngtai rualna kan nei tawh a, an sawi chho mawp mawp mai dawn ni. Zaninah hian hei KTP pual a nia enge ka sawi ang aw ka ti a, thil dang dai deuh sawi ka tum lova zaninah hian kan Bible inngahna laipui thupuia hman kan tum a, chu chu chhandam i ni tawh em tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Chhandam i ni tawh em tih a ni. Enge ni kan tih chuan A, hetia han awm mai chuan chhandam i ni em han ti zawt ila, ka ni lo chu tuman kan ti duh lo vang a. Mahse tuna ka zawhna tak, ka thupuina zawhna tak hi chu chhandam i ni tawh em tih awmzia hi chu Eden a bawhchhiatna, Adama bawhchhiatna avanga khawvela an chhia awm zawng zawng te, hlauhna te, thlaphanna te, khang zawng zawng lakah khan chhandam i ni tawh em tih hi Zanina ka zawhna chu a ni. Mizo hi a bik takin vanram kan hria a, hremhmun kan hria a, Kristian kan ni a, Kristiana kan lo pian chuan maw born Kristian te kan tia, by birth Kristian te kan tia, chutiang ang Kristiana kan nu leh pa te an ni a, kan lo pian a Kristian kan lo pian kan lo pian chuan kan inkhawm ve zeuh zeuh chuan Chhandam ka ni tawh tia kan inngai. Mahse, chhandam kan nihna kha khawiah nge tih ni chinah khan ka rawn chhiar a. Ani chuan thim thuneihna lakah min tlan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah min kaitir ta, a ti a. Tin, a dawt lehah chuan Galatia bungthum chang sawmpathumah Krista ngei chu kan atan Kan ai an chhe dawng lo niin dan an chhe lak ata min tlan chhuak ta, a ti a. Chuvang chuan khang ang hlauhna te, manganna te, chi hrang hrang lak ata kha chhandam hi ka ni chiang em tih hi zan inah kan ngaihtuahna lawmse chu chu kan sawi tum a ni. Engvang nge kan tih chuan chhandamna mi a chian loh chuan Ringtu ke penna kawngah chiang tak tak thei tawh lo. 2019 nge ni khan ka hre chiah tawh lo va, Mission Veng KTP-in Summer Camp-ah khan min ruai tawh a, chumi tum chuan topic thupui kha an thlang a, kan camping-ah khan an thupui an thlan chu chhandamna tih a ni a, chumi awmzia chu zaninah hian tihian sawi ta ila. An thlan chhan kha ka zawt a, enge in thlan chhan tiin ka zawt a, kan KTP hruaitute khan kan KTP member zingah hian manganna te, hlauhna te, depression te, anxiety te tiin a future plan ah harsatna a tawh a, thlamuang taka chhandam ka ni a, kei chu ka thlamuang a ni, ti thei hi kan tlem tulh tulh a ni an ti a. Chu chu a pawimawh ka ti khawp mai a. Engvangin nge chhandamna chu zainah hian a pawimawh kan tih chuan Mizote ah chuan chhandam i ni tawh em tih hi vanram kal tura chhandamna kha kan rilru a lian ber a, amah chu eng lakah nge chhandam kan nih tih lampang kha kan ngaihtuahna a awm tawh lo a ni. Chuvang chuan he chhandamna hi kan rilrua kan hriatchhian a pawimawh hle a ni. Chu chu ti hian sawi ta ila, Bible-in min kawhhmuh a, chhandamna chu Pathian thuina min kawhhmuh a nih avangin hlauhna te, manganna te, lungngaihna te lakah khan chhandam ka nem. Nizanah khan team group-ah ka zawt a, chhandam ka ni tawh tih in hriat hian kan ni tiin plural form-in nge in feel a, keimah ngei hi tiin chhandamna hi in feel. Keimah ngei hi chhandam ka ni tawh tiin Chhandam kan ni tawh tih hian nge i feel thin a, Pathian thu hi keimah nge hi chhandam ka ni tawh. Thimah i la vanram ka kal dawn tiin i feel em tiin ka zawt a, ah keimah nge hi chhandam ka ni tawh tih khan min rawn chhang a, a nih leh eng hmunah nge, eng hunah nge chhandam in nihna chu in feel thin tih ka zawt leh a, min chhang thei mumal khan awm tawh lova, pakhat chuan min rawn chhang a, chhandam ka nihna chu Harsatna ka tawhna hmunah te, rilruna ngawih ngawiha ka awmna hmunah te, thlaphanga ka awmna hmunah te, ka hlau lovang Pathian chhandam fa ka ni tawh an lo ti thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu chhandamna chang tak ten tak te nun a ni maw? Chhandamna kha a thuin a hriat theih a, mahse chang tak tak lo chuan chhandam kan ni tawh an ti a, an mang an a, harsatna an tawh deuh chuan an buai a, Keipû hi enga ti nge Pathian min hre ta lo aniang, Pathian min theihnghilh ta aniang an ti leh zung zung a, chhandamna chu harsatna an tawh loh lai chen an chiang a ni. Chhandamna chu miin a chiang tak tak a nih chuan rilru nat vawng vawngna, mahni intihhlum duhna khawp hial khawpa thinlung natna a tawh nia Pathian chhandam ka ni tawh. Engvangin nge ka buai ang tih hi an feel tlat zel. Chu chu zan inah hian KGP member te hian kan feel pha tak tak em? He chhandamna ah hian kan chiang tak tak em? Zaina kan chhandamna thupui anga rawn thlang hi ka ho kan ti viau mai thei amaherawhchu a ril a ni chhandamna hi. Zoram Kristian hian chhandamna kan kal pel a, Pathian thuah engtia maw a va nih kan va tum a, then then san te pawh kan tum a, amaherawhchu kan han thleng sang dawn a, harsatna kan han tawk leh a kan nunah a tawpah kan buai leh. Kan nunah hian mitinin aim in life maw nih tum kan nei vek a, Nih tum ni thei khan awm tho. Amar chu kan nih tum ni tura theihtawp a kan fight chung pawha hlawhchham chak chakna lo thlen khan chhandamna chiang lo chu Pathian hian min hre ve lo aniang. Ka lo piang thar tak tak lo aniang. Enga tinge ka tluan lo? Enga tinge ka zirna ka tluan lo? Enga tinge eizawnna hian ka tluan thei lo? Enga tinge mi hnungah hian ka kal zel le tih hi zawhna an zawt a ni. Mahse mi chhandamna a chian tak tak chuan a duhthusam ang kha la thleng lo mahsela Pathian fa ka ni a, chhandam ka ni tawh a, Lalpa hi a tlai dawn lo a ti a, thla muang tlat mai a ni. Pathian vangin awm rawh se. Chu chu chhandamna chang tak tak te nun a ni. Chuvang chuan tunah hian kan ngaihtuah chen a pawimawh hle mai a, chhandamna hi kan chang tak tak em tih hi kan ngaihtuah chian a pawimawh em em a ni. Tehkhin nan future plan te kan nei a, khatiang kha kan han nei a, theihtawpin kan bei a, kan fight a, chungah chuan engemaw a hlawhchhamna a lo thlen khan mi tam tak chuan kei hi ka chiang ta lo aniang, ka piangthar ta lo aniang. An tia an hlauthawng a, an mang ang a, an nun thenkhat phei chuan anxiety, depression te an lo nei phah hial thin a ni. Hei engvang nge tih chuan Zainah hian unaute u, mi chhandamna a chian lo vang a ni. Chhandamna a mi a chian chuan chhandamna banga inhung a ti a, Maw, chhandamna banga inhungin i hmel mai hlau lo vang. Zion kulhpui chhunga leng a nih avangin harsatna khan hlawhchhamna a zirna a nia maw, a eizawnna a nia maw, harsatna lo tawk mah sela, kha khan a nun a ti nghing ve tawh ngai lo va, a ti chak tulh tulh a ni. Chutiang ang nun tak tak chu kan nei reng em tih hi kan ngaihtuah hi. a hun tak meuh meuhin ka hria. Thenkhat chu chhandamna hi praise and worship ah te an feel a, maw biakinn ah te kan lam lai te an kan feel a, a thalh lutuk tho. Tin thenkhat chu khawiah emaw aw khatiang khan eng emaw function eng emaw kan va neih kan program a hu ho a, Pathian presence hnuaia kan zavai kan awm lai khan kan feel a, keimah mimala ka awm a, thinlung rumna leh nat ngawih ngawihna chhantu ka neih tawh lo lai leh lam chang pawh nei tawh lova ka inngaih laiin kei chu Pathian fa ka ni, chhandam ka ni tawh a ni i tih theih chuan chhandam i ni tawh tihna a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chutiang nun tak tak chu kan ram hian a mamawh a ni. KLTP chauh kan ni miah lo, nu leh pa te pawh kan ni tho. Thalai te chauh kan ni lo tih hi zan inah kan ngaihtuah chian a pawimawh hle. Hei hla reng reng te hi a huhovan awm laia an phuah a ni lova, an nuna mal tlat ngawih ngawih laia hmangaihtu leh lainattu te an tlan chhiat a, harsatna leh manganna a lo thlen a, tluanna reng reng a awm loh laia Lalpa pawlna a ni thin a ni. Chu chu Pathian pawlna an chan hun pawh hi An intihphur hun lai hi a ni vak ngai lo. An khawhar tak tak lai a ni. Mizo chu kan khawharin kan tlu daih. A mak khawp mai. Kan khawharin kan tlu daih mai a. Pathian mite reng reng chu an khawhar poh leh anmahni a Lalpan hmun a chang tam. Piangthar dik tak chu, chhandamna chang dik tak chu an nun a khawhar poh leh anmahni a Lalpan hmun a chang tam. Amaherawh chu piang chhandamna chiang lo reng reng chu an khawhar poh leh an nun kha khawharna hmun an awm chuan an tuar lo va, an nun a lo chhia, an rui leh a nih loh pawhin an lo beidawng a, natna lo awm tak tak rilru lamah natna harsatna an tawk a, an buai leh em em mai a ni. Chuvang chuan zan inah hei hi kan ngaihtuah chian a pawimawh hle a ni. Chu chu engtin nge a nih leh chhandamna chu Ka chan tak ang tih hi zan inah hian sawi ka duh a ni. Chhandamna hi engtin nge i chan dawn? Camping ah kan la sawi dawn a. Tuna kan thlaphanna chhan ber leh rawngbawlna pawh i thlamuang taka hlim taka rawng kan bawl thei lo. Intur ngat ngat kan ngaihchhan hi engvang nge? Innawr ngat ngat mai te kan ngaihchhan hi engvang nge? Lawm chunga Lalpa rawng bawl thei lova kan awm chhan te hi engvang nge han ti ta ila, awmzia berah chuan chhandamna kan chiang lo a ni. Pathian chhandamna a chian chuan mi a hlim ngei ngei a, chu chhandamna chu engtia lo awm nge nih kan tih chuan Efesi bung hnih chang riatah rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lo, Pathian thil pek a ni. Thil ti avang a ni lo ve, chuti lo chuan min a chhuang dah ang e. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha ti chu kan awmna tura Pathian a buatsaih lawk a ni. A ti a ni. A rawn sawi chhunzawm zat a. Helai chhandamna chungchang hi kan sawi lan leh duh chu. Chhandamna hi engtin nge a rawn sawi kan tih chuan Psalm number 3 chang thumah chuan Ani chuan ka khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, ka natna zawng zawng a tidam thin a ti a ni. Pathian chu maw min a hmuh chian tak tak chuan khawlohna a neih zawng zawng, a nun hlui, a past life, a bawlhhlawhna leh a tenawmna zawng zawng chu a nun hlui tihsual tawina a hmalam hun zawng zawng a tihpin harsatna thlen thei hlauhna ina a tihsual tawh avanga mi hriat lova sawi ngam si lova rilru lama kaptu a neih sual zawng zawng kha Krista thisenin a tleng fai tawh a ti. Lalpa fak ram rawh se. Kan sual a tlen fai hian eng nge tlen fai kan tih chuan kan khawlohna chhete kha ni lova khawlohna zawng zawng a ti a ni. Mi bula kan sawi ngam loh, rawngbawlpuite bul pawh kan sawi ngam loh, Kan bawhchhiatna thuruk zawng zawng pawh kha AD 33 ah khan Lal Isua'n Kraws-ah a thihpui a, a thisenin kan sual zawng zawng a hleng fai tawh a. Chutah a hleng fai tawh a ni, mi ngaidam tawh ka khawlohna ta, mi sil fai tawh a ni tih ring apiang kha chhandam an ni dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni a ti a ni. Chumi chhandamna chu a nih leh a chu chu tia rin mai kha a ni mai a. Camping kan nei hunah pawh hian kan in ti danglam vak dawn lo. Kan in vo dawn lo va, inhlan turin, tin ka inkhalh fal dawn bawk lo va, tian kan sawi mawp mawp ang a, inring anga inpiang thar tawp dawn ni mai. Chhandam in nihna kha inchiang tawp dawn ni mai. Thingthi rawh aw a ti a tia han Light han off a han tih a, han tih intih danglam invo kha kan nei dawn lo a nih chu. Paula'n tikhan kan sawi a tikhan nangnin in ring a, a ti ang mai kha a ni dawn a. Chuvang chuan khatiang zawng khan thu kan sawi dawn lo va. He camping ah hian he chhandamna nun tak tak chang tur hian rawn lut turin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. Chhandamna chu eng enge ni kan tih chuan Kolosa bungkhat chang 13 ah chuan ani chuan thim thu neihna laka ta min chhan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah min kai tir ta tia. Hemi chhandamna hian mi a chian tak tak chuan harsatna pawh lo thleng rawh se. Vanram kal tur chauh ni lovin lei ka dam lai ngei hian thim thil tih theihna ata Lalpan min chhandam tawh a ni an lo ti tlat mai a ni. Chhandamna kha leiah hian an chang a ni. Vanramah zoha an chan an tum lo a ni. Leia an dam lai ngei khan harsatna pawh lo thleng rawh se. Hemi lakai min chhandam tawh, thim thil tih theihna, hlauhna emaw, lungngaihna emaw lakah min chhandam tawh. Chuvang chuan ka chhe dawn lo. Hei thim hian min ngaihtuah tir a, kan ngaihtuahna hi hmang hian min bei vat mai a. Tunge min tihbuaitu ber tih ta ila, Pathian hian i rinhlelhna hi min pe miah lo va, Setana vek a nia. Chu chuan keimahni a hna a rawn thawk vat mai a. Isaia bungriat chang sawp a khuah chuan ramhuai hram chuap chuap te, ramhuai hram chuap chuap leh phun nuah nuah te rawn ru an tih hunah te chuan mite chuan Pathian chuan rawn tur a ni lo vem mi? Minung te chuan mithi te chuan rawn tur em mi? Dan thu leh hriattirna thu an rawn loh chuan an tan khua reng reng a var thuai lo vang a ti. Nichinah khan kan tantuna rawn chhiar tawh a. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna in nghat suat i. A nihna takah chuan kan tihsual tawh te, kan awm dan dik lo te hmangin thiam min chantir, thiam loh min chantir zung zung a. Kan ngaihtuahna thiam loh min chantirtu chi hranga hrang lo chhuak thin hi enge a ni tih kan hriatfiah pawimawh hle a. Tu mi ina a ngaihtuahna a rawn chuan A ngaihtuahna khan a ti chau leh mai dawn a, kha kan ngaihtuahna thim thil tih theihna chu kan ngaihtuahna a ni a, a thim lam min thlir tir a, vanduai tur ten min ngaihtuah tir a, zanah mu ngam lo ten, hlawhchham tur ten, engmah ni ve lo tur ten, chumi ngaihtuahna laka ta chu min chhandam ta a ni. Pathian vawkin awm rawh se. Tunah hian thlamuang takin ka muhil tawh a ni. Tunhma chuan anxiety ka nei a ni. Ka piang thar lo a ni miah lo, mahse chhandamna maw, chhandamna hi Pathianin mi chanfiah tir a, ka ngaihtuahna khan tihian thi mai dawn nia inhriatna te, vanduai riau nia inhriatna te, mithian lo awm teiin vanram kal loh hlauh vang ni miah si lo hian keipui hi Ka thi ve mai eng natna nge niang le tih te, ka natna ang hi niang a tih te ngaihtuahna chi hrang hrang khami min bawitu thim thu neihna laka ta kha Lalpan min chhan chhuak a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chumi a chhan chhuah te chu chhandam te an ni a. Leiah ngei Rev. Lalthangliana kan Minister Ramhlun Nawt a awm sawn, kan Pastor pension sawn A thusawi ropui ka tih chu min chhan a kan dam a ti a ni. Tunlai chuan chhandamna hria dam lo hian tam a ni aw. An ngaihtuahna na ngawih ngawih dam lo hian tam lutuk. Rilru lama na ta na tak tak hian tam lutuk a ni. U leh nau inkarah na, eizawnna ah, zirna ah, hlawhtlin lohna leh vanduaina avangin an thinlung a na. Chung natna zawng zawng chu Lo lut la, a ti dam ang che nga, a chhan dam ang che. Chung zawng zawng laka ta chu mi ti dam thin a ti a ni. Chuvang chuan chhan damna min a chang tak tak a nih chuan khang zawng zawng laka ta kha thim thu neihna laka ta min chhan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah min kai tir ta a ti. Helai. Chhandamna awmzia hi tawi ten han sawi leh lawk ila. Luiah, luipuiah mi a tla a, luiah a tla ta a ni. Tikhan, chhandam i ni tawh ti ringawt ila luiin, luiin a len, khutah lui mawng lamah a len anga thi daih mai ang. Chhandamna chu luiah a tla a, ka chhar anga, lui kamah ka hnuk chhuak anga, lui chu la so bulh bulh mah sela, lui so bulh bulh lui lian khan ko pangah Lui kamah ka dah tawh avangin tui tla kha ka chhan chhuah tawh avangin a khawih thei tawh lo. Chutiang chiah chuan mi chhan damna a chian tak tak chuan rilru natna te, harsatna te mi tawh ang kha tawk ve mah sela a khawih thei tawh lo, chhan dam a ni tawh. Lalpa fakin ram rawh se. A nun kha a fapa hmangaih taka ramah a kai tir a ti maw? A fapa hmangaih tak Tho leh Isua Krista thil tih theihna khan a nun kha a awm daih tawh a, chuvang chuan khang khan a ti buai tawh lo a ni. Chuvang chuan zan inah chutiang ang a ne chhandamna changtu chuan Pathianin min duh a, he chhandamna hi min pek a nia. Chumi chang lo chu A nihna takah chuan u leh nau zingah pawh ni se, rawngbawlpuite zingah pawh ni se, he chhandamna a mi a chian tak tak lo chuan a nun hi harsatna tawh veleh a inzawt ang a, harsatna tawh lo veleh a kal tluang ang a, harsatna tawh veleh a buai leh ang a, a nunah hian thlamuanna tak tak a awm thei dawn lo a ni. Pathian thlamuanna hi harsatna tawh loh laia thlamuanna a ni lo va, eng anga manganna pawh lo thleng se, a lo thlen hun laiah pawh thlamuanna in an lo khat a ni. Chumi nun tak tak a chu zan inah hian ka nei em? Kei hi chutiang ang nun tak tak chu ka nei em? Harsatna leh manganna ka tawh chuan ka thla phang a, tin ka eizawnna ania maw ka zirna maw ka tluan loh deuh hlek apiang hian keimah a zawhna a awm a, ka nun hi a buai ru a ni. Tih kan awm a nih chuan camping ah hian ka ro i lut ngei ngei ang u. He Pathian chhandamna famkim hi kan chang ngei dawn nei tih hi Pathian thuin zan inah min kawhhmuh a ni. Chutiang chuan chu chhandamna chu chang turin camping ah hian lut turin kan insawm tak meuh meuh a ni. A dawt leh chuan tuin nge zan inah hian chhandamna kan channa tura min daltu chu tih chuan Engmah ni lo. A daltu ber kan sualna zawng zawng pawh phur vek tawh. A daltu ber kan khawlohna zawng zawng pawh ama chunga nghat vek tawh a. A daltu chu thil dang pakhat mah awm tawh lo va, kan ngaihtuahna chiah hi a ni tawh a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh hle mai a. Thufing te. Bung 19 chang 20 pakhatah chuan mihring rilruah chuan suang tawhna tam tak a awm a, Lalpa remruat erawh chu pangngai reng a ni tiin suang tawhna tam tak a tih hi Sap tawng lamah chuan many device a tia ruahmanna tam tak a nei. Ka ruahmanna chi hranga hrang ka nei a kha. Lo pelh sawlin lo chhe vek mah sela, Lalpan ka tana tha tura a remruat hi a danglam lo, a pangngai reng a ni tih a ni. Chu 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 miin Pathian chhandam a nih tak tak chuan Pathian thatna kha a va haihawng a, Thlaphanna nei mah sela, Pathian hausakna kha amah lei buak a ni tih a hre tlat mai ni. A nun kha a hlim a ni, rawngbawlna pawh maw, a bula awm pawh hahdam a ni. Chutiang chu zan inah kan ngaihtuahna lawmse pawimawh hle mai a. Chu Pat eng ang pawhin ka ngaihtuahna ah khan Satan-a'n min bei mah se, ka ruahmanna te, ka remruatna te, Ka beisei te hi lo tawp vek mah sela, lo chhe vek mah sela, Lalpan ka tana a ruahmanna hi a chhe ve dawn lo. Chumi hre chiang ngat tu chu chhandam in a awm tihna a ni. Maw? Thim thuneihna laka ta kha chhandam a ni tihna a ni. Chumi nun chu zaninah hian kan ngaihtuah chhian a pawimawh hle a ni. Ka tirh ve thin a, tunlai kan ringtu nun hi chu kan insawi mawi zo vek tawh a. Depression, anxiety kan tih ang zawng zawng pawh hi rawngbawltu a nei thei kan ti a, a hneh theih loh nun a nei thei tih lam hi sawi uar zawk ta ila a fuh zawk awm tak sia. Anxiety te depression te in a hneh theih tawh loh nun neitu ni a ngai tih hi sawi uar ta zawk ila rawngbawltu in a nei thei tih lam pangaiin maw chuvang chuan chutiang chu a nih avangin zan inah hian ka hma lam hmun hi eng anga pawhin lo thim rawh se. Eng ang pawn lo thim rawh se. Ka remruatna te chu lo tlawlhin lo chhe vek mah sela, ka ta ka thatna tura Lalpa remruat hi chu a pangngai reng a ni tih hi zan inah kan ngaihtuahna awm si. Chutiang anga ti thei nun chu KTP member te kan va mamawh em? An bul awm a nuam a, an hlim a maw? Chutiang chu a ni. Le, la dawt leh tumah chuan Psalm Number thufing te bung 25 chang 28 ah chuan mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chim kulh nei lo ang a ni a ti a. Chuvang chuan zainah hian ka rilru hian min thunun dawn lo va, Pathian min chhandamna zawk hi vawinia hian ka tan a hlu a, ka rilru ngaihtuahna te hian min tibuai mah sela Lalpa hi ka tan a tha a ni. Ka rilru ngaihtuahna min tibuai mah la, khenbeh i ni tawh a, hnawl i ni tawh a, chuvang chuan ka ngaihtuahna ai Lalpa chak zawk. Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang sawm pakua ah kan rilru inthiam loh min chantir loh chuan Pathian lamah kan huai ni tih kha kan uar em em a Mizo te hian a hma ziak chiah kha kan chhiar tlem em em mai ni. Aw keipui hi ka rilru inthiam loh min chantir sia ka huai lo kan ti ta. Thiam loh min chantir loh khawp a awm tak tak kha kan lo nei si lo, kan rilru lah hi chak bawk sia, thil han ti dawn tak tak ila thiam loh min chantir zung zung bawk si. A hma lam chang sawm pakua kha lo chhiar ula, kan rilru in thiam loh min chantirna kawngah chuan kan rilru chu ama mit hmuh ngeiah kan thlem dai ang, kan hneh ang a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Tunah hian KHP member ten eng nge kan hneh ngai kan rilru zawk hi a ni. Krista a thiam min chantir tawh leh min chhandamna kan identity huai taka ka ta ni a ne thim lo awm mah se Lalpa hi ka tan eng a ni kan tih ngam lohna thiam lo min chantir tu kan rilru ngei kha ama hmaah Kan hneh ang a ti. Lalpa fakin awm rawh se. I rilru zawkah kha i beih tur, i hneh tur zawk a ni tih Pathian thu in min kawh hmuh a. Chumi hneh dana chu camping-ah kan zir dawn a ni. Tunah hian ka la sawi duh lo a. Tuna ka sawi chuan a sawi zo vek tawh alawm luh luh ngai hleinem min ti mai dawn a. Chuvang chuan camping-ah ka sawi dawn a. Khami kan rilru thiam loh min rawn chantirtu zela kha a nia. Chuvah hnuaiah chiah kan rilru inthiam loh min cham tirah chuan Pathian lamah kan huai a ni, a ti a. Huai hi kan lo tlem hle mai a, a huai apiang hi an fel ta tihna maw kan ti leh tlat mai a. A huai apiang hi an fel bik tihna lam a ni lo va, thiam loh chan tirtu an rilru kha An thuhnuaiah an dah tawh zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Hetah khan ngaithla tawh, i thinlung zawng zawngin Lalpa a ring la, nangmah hriatna innghat suh, i ngaihtuahna innghat suh, i rilrua innghat suh, Pathian chhandamna hian innghat zawk rawh. Pathianin a lei tawhna chuan innghat zawk rawh. I chunga harsatna thleng kha buaipui suh, i rilru kha khan innghat lo la, Pathian hnathawh khan innghat zawk rawh tiin Pathian thuin min kawhhmuh a. Chumi chu chumi hnehna changa nun hlawhtling, nun prosper nei turin zainah hian Pathianin min duh a ni. Chuvang chuan chutiang ang nun tak tak min a neih chuan harsatna leh ṭahna hmunah pawh awm mah sela Pathian fa ka ni tawh, kei chu chhandam ka ni tawh a ni tih hi a lo sawi thei tawh a. Chuvang chuan zan in dar sawmpahniha yma Information Centre atangin Lal Isua lo kal dawn tih rawn puang thut se biakinn a tlan lut tur hi kan tam viau mai lawng maw? Thlamuang lo. Lal Isua'n ka lo kal dawn a tih khan Patmos thiarkarah Johana chuan biakinn ah tlan lut lo. Amen lo kal ta che Lalpa Isu a ti nghal mai. Zanin dar sawpan hi Isua lo kal dawn tih pawh ti se, zaninah hian ka thi dawn pawh min ti min hrilh se la, chiang takin a hnenah ka sawl dawn. Isua ka nei tawh a ni. Keimah hian Isua nung a ni. Engtikah maw nun thin ka khawhar ni tiin a rawn nung thin. Lalpa fakin awm rawh se. Keimah chawa thinlung na ngawih ngawih a ka awm lai te hian ka mittui a hru fai thin. Hallelujah Pathian fakin awm rawh se. Chu chu Isua nei awm zia lawm. Maw harsatna ka tawh ni te, thlaphanga ka awm ni te, ka mangan ni te, thlemna hau tak tak ka tawh lai te hian ka hnenah in puang thin. Chumi Isua neitu chhandam ka ni tawh a ni titu te ngei chu zaninah hian vanram lut tur an ni. Chuvang chuan Chumi chhang ngei tur chuan zainah hian ka ro u. Kan lo piang thar tawh anih pawhin he rilru thim thuneihna laka ta chhandamna hi zaninah hian ka rawh u, chang turin keimah hian i lut ang u. A thente phei chu piangthar tawh in niang, piangthar tura rawn lut turin ka sawm lo chu. Rilru chhandamna maw hemi chang ngei tur i ngaihtuahna laka ta hahdamna i chan a, hnehna i chan theihna turin rawn lut ang che. He camp ah hian tih hi ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.